company kala ABC ka kalang chuan ka beka gateway of talia ka oma tu na hian chuan voucher kal china chuan started business with cash account debited to capital ania chumi kan enter don chuan heta receipt kan petanga F6 receipt mase ka omsa he receipt omsa chuan heta hian cash ti ka jakang chuan started business with cash chuan cash account debited to capital ania mase capital kan nei silo tu na hian ai engma capital ron la langwa chu chu capital kan siam chu pangai kan du chuan accounting voucher kan nam to chuan alt plus C alt le C kan me khan kan siam chok the ledger siam nan mase ledger shim kan siam lok du chuan gateway of talia kan beka atobera escape kan peta kan back veka kan let veka accounting for kaluta groups le ledger lo ma voucher type om boka ledger akaluta chuan single ledger ka create thei boka multiple one ka create theya chuan alter hi change na kan create to nu edit le na ni ta chuan display hi kan lu chinam du chuan ki aron data d ka metheya or enter ka metheya kaluta cash account le profit and loss account allow in siam sa automatic in so masa capital account ha ka du sia chuti chu create ka kalanga capital account ka siam capital account chuan under hian capital account ka thlang under hian hei bank account te du thlang theita hi kan thani poimo dona capital account kan thlan chuan kan balance sheet a capital account aron lut don chuan kan du chuan heta hian XYZ capital account ta kan du thea ABC tro kan company ABC capital account ta kan du thea chuan under la hi poimo under kan thlan hi adik nge tur ani capital account ni chuan under capital account kan siam chuan alt le a ka hmeta in save ta pang chuan enter ka hmeta enter GST hi chu nakina kan la ziranga ashan tain chu hi chu unknown na ka ta hriam or ka du ka thlang thei ta hian mase regular ka ti chuan GST tin number kan provide angai dona chuan in register lawangin kan ta hriam chuan kan enter anga opening balance lawa tana chuan kan enter anga enter lenga capital lo omtong omlo kan ensinang escape capital kakuita display akala okay ABC capital account lo omtoa cash omtoa profit and loss account omto chuan kan question number 1 started business with cash kan start theya ka back le charanga gateway of tali ka thlen phar thlem ka back ang chuan accounting voucher akalanga enter ka hmeta chuan hi heta ten lo omta se kontra ka lo om sia chuwangin F6 ka hmet lo pon receipt hi ka vakil ka F6 ka hmeta color aron change sa chuan a date chu 1 April 2020 nia chu adiksa chuan account a hian cash ka thlanga chuan space ka hmetanga capital account lo omto chuan started business with cash enjoy ka ti khang amount chilek kan tia chilek entera chuan ti khan amje chu journal entries kan siam lai khan journal entries kan siam lai chuan cash account debited to capital ania masetana chuan tali tang chuan all sama receipt kan va hmeta hei cash account a in debita chuan capital account in credit ti khan kan save the enter ka hmetla narration ka zia du chuan ka zia ka being started business with cash ta kan tia chu ka zia khilo enter tlanga chuan a omlo kan enang escape ka hmeta ka beka chuan gateway of talia ka oma hei gateway of talia oma heta po gateway of talia in zia ka chuan balance sheet ka zikal chinang
cái balance sheet đó capital account lo câu đó chuan balance sheet chunga ho kan en du chuan ka enter thea ABC capital account or heta hian F1 oma alt plus F1 chu ka click lo pon alt plus F1 ka phet chuan tikhan current assets a 3 lakh kan nei to a chan chu cash in chuan closing stock kan nei lo a stock in ma kan enter lo a loans kan nei lo a liabilities kan nei lo a profit and loss kan nei shi lo a chuan capital chau kan nei shi chan chu capital chau kan la siam awangin chuan kan business kan lo start to ta noi thungin chuan kan next sa khan kan ti kha purchase from XYZ store the following items okay om ja chu case in pen le notebook kan lei don ti da nia chu pen le notebook chu lo lei tum chin ra kan lei thei nge thelo accounting voucher kan lu ta kan lei don chuan purchase kan hmetang heta F9 hi purchase nia F9 kan hmeta a color ron change sa so invoice number chu nikina kan zia kanga chuan parties account name a chuan a case kan peka wa in case in kan zia nga lo batai lang chuan XYZ kha kan zia kang mase XYZ po om lawa XYZ chu du le kan siam cha pang chuan mase tun case a chuan tun question a chuan case in kan leya chu wangin case kan thlang potang chuan kan receipt note kha a number ta kan pe ve thei kan du chuan kan number kan da du chuan kan check nan chuan helai state hi poimo lu tuka kan purchase na mun hi Meghalaya te loin dei ta se amo Assam te lon ta se Delhi te po khami kha kan pathlang chatang achan chu GST kan ti huna kan purchase na kha outside ran kan purchase chuan IGST lak ngai dona chuan Mizoram chunga kan purchase chuan CGST le SGST dona chu wang chuan khami kha kan thlan dik lo chuan automatic in GST kan calculate du sia chuan ta hian ka enter ka tuma hi enter hi talo ta ni achan chu purchase ledger a eng ma om lo chu kan siam chapang purchase account kan nei lo tina chu voucher entry kan om lai chuan kan siam chop du chuan alt le C kan hmetang chuan aron open anga chuan ta hian purchase account kan siam thei che ka chuan heta tang ka siam lo first ani wangin accounts info ka kala gateway of thalia ka back le vek chuan accounts info a chung bera ka luta accounts info kan huwa enter kan hmeta ka ti chak chuan in lo sei don ka record thawa chuan hi dule modila ka ron da lenga ledger ka kala create le ledger ti kha kan check lo chuan ledger chu journal entries kan siama khata chung om zong zong kha ledger chu chuan kan nei sa lo chuan kan siam thar zelang chuan name a purchase ka mamu is account ka mamu chuan under a chuan purchase ka thlang ve thung chuan inventory values are affected I affect dona yes ka thlang chuan GST applicable amatia kha ka stock ka purchase again GST applicable don matia mase GST chu kan la kala open lawa chuwain not applicable akada shanga not applicable akada shia chuan hepon not applicable akada shinga chan chu kan GST chu nakina kan la endone silbas atal chelo wa chuwain mase kan en thawang chan chu GST te lo chuan om siam thawang enter kan heta chuan ka back le vek anga gateway of tali ka thleng le to chuan accounting voucher ka kal liam chuan invoice number om chuan invoice number chuan case memo kan number te khate khan ne chuan invoice date po kan check theya chuan parties account name a case kan thlang tonga he chu du kan check the address te po kan check the kan du chuan ta hian purchase ran om ta purchase account ka thlanga nge kan lei kha pen le notebook kan leya chu he kan enter dona ek ma lo om lo chuti ni chuan thar kan siam le ngai ta
chu pen le notebook chu kan stock item tur nia chu kan siam than với cái đặc siam kha vek dilawa insert thim lo takin kan hawa gateway of tali ka kala chuan tuna chuan account info kal to lawang chan chu ka stock item turun to wangin inventory info kal to chuan stock item a kalut kal thea ka du chuan amo unit of measure si poimo a intinan pen ka le kha ingza tu nge kg in ka chu don nge a number sin nge e nge ka chu don ti kha ka siam anga ya ka siam na tu kha he tuna chuan engma lo om lawa chu vain pakhat ka va khei tam kal dan chu gateway of the changin ka kala inventory info kaluta unit of measure sa kala chuan engma in siam sa om lawa in khreita ka entera chuan a symbol tura ka du chu nos numbers ta ka da chuan a full name a formal name tura chuan numbers ka a unit of quantity hemi code om sa hi ka su thang khu ta nos numbers om ta number of decimal places chu pailang into du sa inject the chu vel te poi to ra fu chuan ti khan numbers ka nei to back le back chinam ke nam ni am ke tu thali ka kala inventory info kaluta unit of measure sa kaluta display ka na he numbers ka nei to unit ta chuan kg te liter te ka du chuan khreita ka kalanga liters ka thanga siam thei a chuan tuna chuan stock item ka siam chhin inventory info ka kala stock item a ka kala ka khreitam chuan pen tro kan siam tu pen kan je ka nga andara hi andara hian omja chu stationery te kan siam thei a stationery kan ziak thei ma se stationery kan ziak tu chuan kan alt si nga te thar kan siam thei ma se ta chuan primary angin da shila unit cha numbers kan thanga chuan gst applicable a hian no ka thang chuan thing chu akila kan lo chuan opening balance kan nei shi lawa chuanin kan enter cha charanga yes chuan pen le notebook kan nia kan siam halang notebook po numbers kan ti dona andara hian kan du chuan thil dang de kan hmang thea chuan ma se ta chuan primary kan hmang shinga unit a numbers kan thlang chuan gst hi kan applicable te shi lawa enter chara opening kan nei lawa enter chara kan sa chuan china question kan post kan number 3 a khan sales kan shal dona chuan samuel an hena kan shal dona samuel a ledger bu khom don lo chuwangin ama kha kan siam halang samuel a chu ledger ania chuwangin account info kan mut le a ledger kan kala ka theida samuel chuan andara chuan samuel a chu engenia kan shal na te ni chuan sundry debtors kan thu chuan kan enter cha charanga ta hian khlai state hi poimo gst tur tan chuanin state hi kan thlan lo nga chuan hi chu kala register te shi lo ti khan ka zo ka account na mo chu ka zawa chuan sales po kan nei lo chuwangin sales kan siam hana sales account and andara sales account ka thanga ka enter cha cha hi ka applicable te shi lo tuna chu chuan escape ka pheta ka back le ka no chuan gateway of talia kom le to chuan accounting voucher sa ka lut dona ka luta chuan purchase ka thang dona tuna credit note a awma chuwangin purchase f9 ka phetanga chuan a date chu 1st April ta si parties account name a cash ka thanga chuan receipt note chu ka du cha project chu ma khelo end of list po hatok ram chuan address ka jek thea chuan helai state hi poimo hi khan thanga ya chuan purchase ledger a purchase account ama kan enter anga chuan item a space ka phetanga ei item a ron ta pen ka thanga chuan checking hi not applicable te siam hi chuan quantity tu chu zai kan ti kha
pen chu 20 cái thanga chuan hei automatic in number sa kan ama chuan array kha cheng somin ka hral dawna chuan a vai sang chuan end of list ka thanga chuan space ka hmeta notebook ka thlang leh a chuan notebook chu 30 nia le 22 30 quantities nia cheng som hi kan dai chuan ti header ama so enter chu charanga narration kan du chu kan zek thia kan du lo chuan kan enter thlang purchase om to a chuan kan hral dawn kan sales zone chuan helai purchase a kan awma chu wangin sales a kan valet angai f8 kan hmetanga sales helai a sales a inject to a chuan reference number invoice number pawh hi kan change thia kan cash memo number a khan chuan samuel a kan hral dawna samuel a kan thlang chan chu buying kan hral dawn tunah hian kan du chuan kan zia du lan du chuan kan zia lawng thanga helai state pawimawh a chuan sales ledger ah chuan sales account kan thanga purchase ledger ah chuan purchase kan thlang mek chuan name of item ania space ka hmeta pen hi ka hral dawna zat nge kan hral kha quantity chu pen kha 100 quantity kha cheng som pangai 100 numbers kha cheng som pan ka hral a chuan out of list ka thlanga next space ka hmeta notebook hi kan hral le dawna notebook chu 10 hi engzai kan hral kha 10 chu 30 kan hral chuan enter kan hmeta charanga narration kan ziak nga kan enter chhawkam chuan thlai kan ti dan tur chu kan zawa started business with cash kan hria purchase dan kan hria sales dan kan hria ledger siam kan thiam hala chuan get rid of talia ka kalang chuan ka en chin ang atik nge dik lang profit and loss ang kalanga chuan a detail ka en du chuan alt f1 mo helai f kan kanga opening stock a notebook engma om lo tra chuan a chan chu opening a chuan om lo a ma se kan lei tan ta purchase kan siama purchase a sang hi zero sum man kan lia chuan kan hral zat chu hemi zati kan hrala chuan hemi zati kan profit tin atuna cheng zanga samuel kan profit tin okay mi tlang kan ise